Ole wo in August ni som ni le pan ni chol ni pathian ni kan ti hi alo ni nia ti chon hei tu kena pathian thu te ke ma lo ong re thi na sam number som kwa chang som na tang kan han en chuan Davida chuan pathian hne na kan dam chung ni te a toy zia te a hriat awang in chu dam chung ni kum te ni le thla te thir dan thiam the na min pe ang che ti te kan hmu a ti chuan in kan dam chung kum te chu kum som sri a thiar ania ti chuan chakna awang in kum som riat po lan ni thei e ti kan hmu ta ni chakna awang ati ani chu kum som riat hi direct in kan dam don ti na min ti chuang lova amara chu mi hring kan dam kum lalpan min bituk sak ani chu a chan chu kan han en chuan in mi hring te kan suwa sul em awang te po alo ni a chu tiang te he lo ni a chu wa chon he le a hian rei tak dam turin lalpan amin ti to alo ani kan sul em awang in kan dam chung kum te min ti toy sak ani pathian thuwa kan hmu a Genesis atang te pon kan hmu min ti toy sak ta ni chu tiang in tunai khowela hring min kan phang to a chu tiang vel hi ani a chuanin hei thulom om lampang te po alo ning ka hria a ni zan lama te tukin lama te channel lama kan han lu chuan video kan han hmu a hei ka ngei san em thil pakhat chu Christian ram za in chal ram kan lo ni na po aniang ka ring ani hei lal nei kima nu puite chung le khat te chuan le kha te lo han chhuwa mewin apasal afapa te thil ti sual chu pomin an in te ti chiat a soi sak lo tur khanin ngai dam te an ron dil a ngai dam an dil na te po kan hria a alom om ka ti khop mai Christian ring tu kan lo ni na te po alang in ka hria hei Mizoram boruak hi chu kan hrewe kan kan hriat ang khan tual tha na hi chi sang lo thleng thin alang ni a ti chuan in tual tha na lo thlen chuan a that tu te chung kwa hi enge khotlang mi pui ten ti mai ila an thin rim em in an motor te an thil nei te ti chia sang in hun he an mang thin ani ti te po zeb om lo ve kan hrev vek a chu ti chuan tun chuma ero chuan lal nei ki ma te chung le khat nu le pa te anu pui me po in ti khan ngai dam deal in avakala ina te alom ka ti hei en ton tlak ka ti Christian ram kan lo ni chuan hei en ton tlak amaro chu kaya thuluk thei ani lawa kaya soi thei pakhat ma tel lo amaro chu en ton tlak ka ti na lai te chu kan fapa kan pasal te hian thil an ti sulani ti an zuk pom pui na lai te kha ke chuan en ton tlak ka nga ya ti chuan in hei tu nai khowela chuan te mai la kan fanu te kan fapa te thil ti sual te kan pasal kan nu pui te po thil ti sual te thereng haw ngam lo zil ngam lo hi kan om ta ni chu amaro chu ani ero chuan chu tiang ni lo vin apasal te an fapa te thil ti sual te nu le pa te hianin an lo pom pui thap na lai te hi Christian ram nia hian avamoi tak em ka ti ani chu wang chon hei tu na kan hmu ta ang khan hebrai bungkwa chang samni pasri a chuanin kan han en chuanin mihring tam vai khathi ruat ani chumin hu a chon ro rel na omang ti kan hmu a hei hi tu na kan hmu ta ang hi nang le ke chan tur vek ani a kan du emo du lo emo tual tha ero chu kan du wang ani lovin tha du tu ril ru nei wanga thi kan lo ni a heng chu tam tak hi chu pathian hele a hian nat na hri te min pe po ani a kan ton tur vek alo ne hei hi
kei po ka tong don eng tik niai mo vi nia po ni the nak tua po ni the mo thara po ni the chu tiang tak in kani na le ini na tur hi alo ni a tu na kan mu ang he chu wang chuanin ka soi du a ber chu pathian thu hi a san pa soi hian mi hian an ngai thadu lawa mi hian enga ama an ngai lawan mok sak an tin ka sia a chuan chon rem chan na te hi ka zong ve a ti chuanin tun tuma hian ka soi du ber chu kum som riat chung te chu a dam turin tepo kan kum zat khamin tuk sakta ni lalpa pathianin sam number som kwa tangkan han en jon chang som tangkan han thlir chuanin chang som pahnia phei chuan sam number som kwa chang som pahnia phei chuanin kan dam chung kum te mo chiar dan min zir tir ang che fin na thin lung kan nei pha thei hial na turin atita ni da chuan a chan chu mi hring kan dam chung kum hi a der dep dan zia hi min kan zuk hriat fia lo chuan nung reng tura kan ngai a thil ti sual te kan chak a ti chuan in sual ati bible a soi hi toite kan in lok ang zona le ka thom pakhat na bunga chang som pasri a chuan fello na zong hi sual ani ti kan mu a ti chuan in thi na khop ni lo sual po om ati a thi na khop ni lo ati chu dan kan ne dan bo chiat na kha sual na kha alo ni a dan lo om ha hian sual na hi lo om reng to ni amaro tu dan om ta chia khan dan kan bo pel chia kha sual ani ti min hriat tir ta ni dan kan bo pel na atang khan chu tiang hi alo nia chu mi tam tak in pathian thu te hi kan ngai poi mo lo lutuk a poi ka ti em a ti chon tun chuma te ekchiram din pui din ni kan hriat ta ang khan zoram dung le wang adeng chuak kan tur pui tak zet ani ti te po kan soi le mo ni sela ti chuan in hei lung lei police te hi ka soi to ang khan kai chuan an chuan om ka ti aka fa kho mai an fin dan zia tun chuma te po achiang ani chuan chu khovel kan dam chunga chuan kan ti tur te hi enge ni ti sia in an khotlang ho te po an tho puya an tran puya ti khan thei to bin police ho thu kha an oi tatlat eng ma khodang atang hian thu chi sang lo thleng om ma sela an soi du lo wa an vong thareng amaro chu an ngai poi mo zo chu police thu chuak zo kha thu pek zo khan ngai poi mo reilo ten huwa hian tul that tu chu an man chuak theita ti chuan a kot lama chu engting ero an rel ang ti te alo ni ti chuan nimina channel pakhala khan ka lo en ve a comment tu ho kha an comment na sa khop me khailum ro se ti rengot kha an lo ti ve an rilu nat pui in ka sia ani ni kong le lama hian Christian ram kan ni in khailum em hi chu kan hloi tu te pon an du bi ka ring lo ani mo an du ka ring lo Christian ram kan ni na hian amaro chu kong le lama hian Mizoram kan ram tiro te state khat a cheng zong thlamuang tak le he tiang tual tha na te hi om zen to lo se thengun to lo se ti du nan chuanin atu ber emo mi pakhat tal hi an thil ti sual man te chu lo han khai hlum te hi lo han ni ve thei sela chuan tu nal om mek tur thang thar te hian kan chin ngam hi ka ring lo ani hei chu pathian thu zong tak te po alo ni chu wang chuanin kei po khata khan ka thop ve khop me ka zep lo chuanin ka chung le khate po ni se ke chung ka tran chong lo wang an thil ti su chu an tur ani tak thil kan tir ma reng hian hei chu hei chu thalo te kan sel fek ani kan ngama kan ti to chun kan tur ve tur ani mei ka ti kong le lama hian tuna edik pa po ti mei la ruk ru pa po ti mei la he ruk pa po ni la zuin pa po ni sela den rei hin tu pa po ni sela kan ti ma reng hian thil hi chu a chia le a tha kan fek kan du than na kan tin kan ngam to chung kan tur ani ka ti mei ke chu tun chuma winia hian tlem te kan han zep le lok te ni sela ti chuanin rem chang kala chu min kar hian hei pathian thu te kan han soi du pa pathian thu hi ka ngai poi mo em tu na he kan taksa mu thei hi ke chuan hei hi ka thlir lova na ki na kan thi nuwa van taksa kan tho huna chuan pathian ma ro rial nei kan lam ma chon don ani chuti huna chuanin pathian ma hianin
he kan dam sung kum toy te a kan thil ti mo pathian du zong kan ti te kan du lo zong te mi poi kan soi te kan soi lo te u nau kan in mangai le mangai lo te kan thil ti dan ang kha pathian ma chun saru ang ani ron sia kan soi vek dom rom bung som palia te po kan mu kha mo ma ni chan chin kam ma mi tin reng an thing thianga khup tin reng in lei tin reng in ma ni chan chin an puang theu ang ti kan mu ani do rol ani lo chumi hnial tu chu pathian thu ama om lo ti hi ni mai pathian thun a soi na chun soi that soi moi hi kan tum thi na chu soi that soi moi kan tum na rengot hianin kan nun hi asiam thalo ani ni na taka chun kan nun hi asiam thalo wa ani lo zo in hun kan manga pathian du lo zo kan khosa thin ani chu wang chuan in tu na kan mu ta ang khan hei mi thiang him kal ma sa te an lo ni a nang le ke hi tiang din hun he kan na thing don eng ti ne mu chon amano chu he lei khwal zin naram alo ni ti kan mu a hai brai a te kan mu a he lei a hin khomun het tur tu ma an lo mo kholo lo tur chu kan zong zo ani ti kan mu ang khan nakina kan du emo du lo emo he lei kan chu asan don chu ti huna chuanin e pathian ma ro pui taka kan din kan chan chin kan soi ve the na tur in lalpan athu kan soi atem te kan ti tan mal ni som sakro se amen